tlangwal pakhat hi man hmawh deuhin alo tlanchhuak a bike chu khalin silai mu ang mai a chakin a tlana leivira tlan lutin car a uma car dang te chu tlan pel vekin car eng chu a uma he car khaltu hi a tlan chakin a beidong mai lo chu tlangwal chu a tlan chak zual sawa leivir bangah chuan tlan lunin car eng chu a phak ta a kirle lokila hei hi park Tae-joong ania delivery guy le thokrim tak ni in zing atanga zan thlengin hna a thawk thina zan khat chu a hna thawkpui pakhat nen an in biak lain car sen lo tlan thutin an eitur ken chu an pai sak ringawta Tae-joong chu a lawm hauh lo a scooter ah chuangin a hmala an tlan chak hle a mahse Tae-joong chu lirthei khalh thiam em ania chumi piah lamah chulai kawtthler chu a hrebel em bawk a phak theih dan tur verin kangsawt kata te chuan a tlana a tawpah chuan a pha thei dawn ta an hmaah chuan tlan khalin alo dinga eitur an pai man kha turin a tia car khaltu chuan lawin a wallet a phora poisa chu a pe ngal Tae-joong chuan poisa chu a thawkpui pa a pe leh thlapa tichuan a unau pa tlas kal zo chu eitur ken sakin a hmu leh a an nu in a bowel san hnu in an unau hian an in ngai sak tawn em a Tae-joong chuan a unau pa chu a tuka anu thlan ama a tlaw tur thu a hrila Tae-jin chu an exam a hnai tawh awangin in a awma lekha zir char angai tawh ani Tae-joong chuan deliver hna a thaw zawh hnu in huan te reuh te ah chuan bag a pu chho a chutah chuan a bial nu Suzy nen pangpar dawr hawn an tuma an thian thenkhat te chuan puin an zawh hnu chuan an kim tlang hle a Tae-joong chuan dawr hawn nan chuan bankah poisa a puk a chu wang chuan a lawn lak lut nan deliver hna chu rim takin a thawk thin ani Suzy chuan zana a bul a riah ve a du tih a hrilh zeuh a Tae-joong a pawh chuan a rem ti lo phal bik lo a tuk zingah chuan Tae-joong chu hma takah thoin a bial nu eitur a siam saka deliver hna thawk turin a kal leh ta a thil deliver chu kawngkhar bulah da in a proof nan thla a la a le dawn lai tak chuan plan nisa in a enchhiat tan hi a hmu a daihlimah nuksonin a enkawl zui dan tur not a ziak bawk a tukah chuan pitar pakhatin rit ti taka a suitcase a lo hnuk a hmu in a tanpui leh a chumi zanah chuan Tae-joong chuan thil ei lain a thutna bul mai a phone lo awm chu lo ri in tu emaw in an ti bo anih ringin call chu a lo chan saka chutia a lo chan ve leh chuan hmeichhe pakhat hian a phone a nih thu leh a hnen a pe turin a ngena Tae-joong chuan khawia emaw da in lam mai turin a ti a mahse chu nu chuan anu a dam lo wanga a chhuah san theih lo thu leh a duhna a dah theih chuan lawmana nuai thum a pek tur thu a tiama Tae-joong chuan lo bawm sakin a hmun a soya a kala tunnel bul hmun reh tak hi a lo nia in pakhat te mah hmuh tur a awm lo chu nu chuan phone chu tunnel chhunga emergency phone box chhunga dah turin leh a poisa tur pawh chutah chuan a awm thu leh a rem chan hunah phone chu a lak tur thu a hrila envelope hmu in a poisa dawn tur pawh a lo awm thlap Tae-joong chu haw a tum lai takin a bul hnai a trak chu lo eng thutin a lam panin a tlan thuta a su trep nge a tukah chuan Tae-joong chuan anu hriat reng na chaw ei a tum lain a nau Tae-jin a pangpar kengin a lo lang hlawla Tae-joong chuan a lo hau lo a eitur te chu a kian ta zawk a Tae-jin a chu hostel lamah a let leh hnu chuan ruah a su nasa em a Tae-joong chuan a pangpar te chu hmun hul lamah man hmawk takin a thiar lut a tu emaw hian a kawngkhar lo kikin a hun hma ho chuan an lo ti chheh a police lo lutin an lo man ta thut mai Tae-joong chu pawng sual leh Tualtha ah rin hnel ani awangin man ani a police station ah chuan media ho chuan an lo ngak thup a chanchin chu a darh chak khawp mai nula kum sawmhnih mi chu Han River tunnel bulah thi a chhar ani a Tae-joong chuan chu hmeichhia chu a la hmu ngai lo thu a sawi a chuti chung chuan police te chuan an awi sak lo a suah ve leh mai a in ringa police te awm dan atang erawh chuan an man ngei dawn ani a bial nu Suzy chuan news a lo hmu a mah mangang em a a tukah chuan a thian te chu Tae-joong chu hmuh phalna an nei a thian te a hmu chu a lawm em a a plan te lo enkawl sak turin a ngen hlawm a mahse pawn lam boruak awm dan leh a dawr te engkim chu a darh vek tawh a dawr bang te chu ziak rangin Tualthattu anih thu te an ziak a
Tae-joong chuan pui engmah a khawih loh thu a hrilh mualmual chungin detective te chuan an awi sak tlat lo. Chhuah a du chuan Tae-joong chu pui a khawih lo tih proof na nei a ngaih thu a hrilh a. Suzy pon pangpar dawr chu khar ri a Tae-joong tam lawyer zon a tum ta zawk a. Suzy chuan a va tlaw a Tae-joong chuan buaina thlen awangin ngaihdam a dil a. Mahse Suzy chuan a ring hlel deuh a Tae-joong chu a rilru a hah takzet. Tupuimah a khawih lo tih miptui tla chungah a sawi hnu chuan Suzy pawh chu a thaw ve deuh huai a. A theihna zawng a ṭanpui a tiam a. Lawyer chuan Tae-joong a tualthattu ani lo tih fiah dan tha ber chu khanu an thah lai khan thil dangah a buai tih lan tir ani a ti a. Suzy chuan Tae-joong chu na thaw a chilh ani thu sawin a deliver na hmun leh a hnathawh zawng record an neih theih chuan an chan theih a ring a. Tichuan hma an la ta a Tae-joong a pawh a thil hriat ang zawng te an zawt bawk a. Insim darin Tae-joong a an Tlanchhuak theih nan midang te chu an hriat ang te an zawt kual a. Tae-joong a chu mi ṭha leh fel tak ani awangin an mizawh ho te pawh chuan ṭha takin an lo thawh pui zel a. CCTV a a lan na chu an zawng chhuak a. A tawpah chuan Tae-joong an ni hnih chhungah a thil ti leh a kal te chu evidence an nei kim thei ta. Chute tang chuan Tae-joong a chuan hna a thawk rim hle tih an hriat phah ani. An lawyer pawh chuan Tae-joong a chu thiam a chang thei nge yang tiin a in ring tok khawp mai. An vai chuan an tim em a. Trial nei ni chuan lawyer chuan evidence an lak khawm te chu chhawp chhuakin Tae-joong a hian tual thah na hun a nei lo ani a ti a. Engkim chu a kal dik viau angin a lang a. Mahse prosecutor chu lo dingin record a a lan danin Tae-joong hi victim ina thil delivery a kal ngei ani a ti a. A thlen atanga a let leh hi ministry ani a. Mahse victim chen na hi chhawng thum na chauh ani a. Ministry ani thei lo a ti a. Tae-joong chuan hrichhuakin khamini khan plan pakhat chu a awmna hmun tur lo a an dah awangin a buai tana a awmna a dah sawn thu leh a enkawl dan tur ziakin a dah bawk a. Chuvang chuan hun a hmang ri ani tih thu a sawi a. Prosecutor chuan Tae-joong an kawng chho deuh a chu case a pawt chho lai video chu a ti lang leh a. Tae-joong chuan Peter pakhatin ṭanpui tura angin awanga a pui thu a hrilh a. Chu case chu tualthattu in a mi thah paih nana a hman nen a lo inang a. Prosecutor chuan CCTV in a lak phak lo na hmun leh chulai hmun a hrilu tuk te chu amah beih nan a hmang a. Prosecutor chuan engwanga victim phone kha keng nge ani a zawt a dawr kalna a CCTV chuan a phone ken lai chu a lo la reng a. Tae-joong chuan phone a chhar dan let a neitu a pek let dan te chu a sawi a. Prosecutor chuan chulai hmun leh ruang an hmuh na chu eihnat lo tak ani thu a sawi a. Mahse Tae-joong chuan phone nei tu nu chu voikhat ma a la hmu lo. A tawpah chuan prosecutor chuan GPS atanga a lan danin victim phone leh Tae-joong a vah vel na chu a in mel zel tih a sawi leh a. Prosecutor chuan victim phone chu chhar ni lovin ni lengin a kawl tih a sawi a. Prosecutor chuan tual thah na thlalak te chu a pho lang a. Chu building ah nge chuan rawng taka thah ani tih a lang ani. Suzy chuan thlalak a Tae-joong a ban bun a hmuh chuan mak a ti hle a. Chuan prosecutor chuan Tae-joong a sawi ang plan kha chulai hmunah chuan a awm lo a ti a. Tae-joong chuan engmah a hre thiam tawh lo. A tan chuan thiam chat a theih ta lo. A tukah chuan Suzy chuan Tae-joong chu hmuh in an lawyer a bei dawn thu a hrilh a. Suzy in Tae-joong a chu a bracelet awmna a zawh chuan a hre thiam lovin a ti bo na pawh a hre lo ani. Suzy chuan a ring tawh ho lo hrimna a nep theih nana in puang turin thu rawn a pe a. A ngah theih tawh lo tur thu a hrilh a. Tae-joong chuan Suzy in a ring hlel chu mak a ti in hre awm a ti hle a. Suzy chuan a bracelet pawh chu a phel a. An inkar thu a ti tawp a. A kal san ta a. Tae-joong chu a rilru a na in sawi tur reng a hre lo. Tae-joong chu tan ina an dah a. Detective chuan prison gang leader chu hrilhru in Tae-joong a chanchin chu a hrilh sap a. A tan chuan mumang ṭha lo tak ang ani. He prison hi an veng uluk em a. A tang ho te chu ramsa ang mai in an khusa a. Regular takin an ka chhung te chu en dik thin an ni. Tae-joong a tan chuan hriam hmun nen a dang chuang lo. A tu ka ni a. Public defender sangra chu Tae-joong a hmuh turin a lo kal a. Lawyer chuan lawyer ro pui tak ani lo thu a sawi a. Mahse thil awm dan te nei tu in he thil thleng hi nuam man na fel tak awmsa ani ngei a rin thu a sawi bawk. Tae-joong chuan sangra pui na chu a ngen tak zet a. Ruang an chhar kha a thah ani lo thu te a hrilh a. Sangra chuan Tae-joong chu a thil hriat te hmaih an lo a sawi turin a ti a. Tae-joong chuan trial an neih ni in a bracelet chu tual thah na hmuna an hmuh thu sawin chulai hmunah chuan a kal lo awangin a ta ani lo ti a.
a bracelet chu a unaw pa Tae-jin omna a thawpal aniang atia lawyer chuan investigation ne thatle theitu thu shilin Tae-jung chu anaw chen na hun azota case honle tum thu chu tu ma shillo turin tibok ani ni na a chuan Tae-jung chu gang leader daksu bula shwaya prison guard ti chuan an hulo dira daksu chuan Tae-jung chu bol ang mai a the kwal vela nula pok swala a tha awang ti chuan thinarim emema Tae-jung chuan ati ani lo thu a soipon tu man an oilo vane thak takin guard alo kala a him thei lo Tae-jung chuan an ti du da na chu Turin a pese na zong zong chu police defender a angata thiam a chan ngei a invinani prison a chuan daksu chu boss ania headmaster ti po an ti boka a tan pui te hne na changin poisa a chu sak thina a pe thalo te chu a soi sa thina ni chhun chu ei hun ania mi pahnih te chuan Tae-jung chu daksu chanchin an hrila a hausa in lam chung tang tur ani chungin kumsawm pahnih in an ti tlem saka a u naw nu chu rong taka tha ani wangin chu tiang mi te tan chuan chu zel chu shempun ang mai ani ti an hrila pakhat chuan Tae-jung chu a tampui tur thu a hrila ma se Tae-jung chu bathroom a khoitumin an try zawk alo nia an thian dang te chuan an lo nghaka chung ho chu mipa kopching an lo ni a Tae-jung chu alapa ngai theilo chu ti lain lawyer sangra chuan anaw thi thu a hrila Tae-jung chu a ke somvek ang mai hian a oma chu mi zan chuan anaw hnung chuya a kalna kal ve chu atuma chu ti lai chuan anaw nen ani biak na chu a hre chhuaka Tae-jin chuan rap chunin lunch wai to te po engtin nge a chan thin ti a zota thil tam tak nunna ipe thina ingwanga inunna hlutlo nge ini ti a rap chunga a aw vak chuan Tae-jung chu harin hospital phuma alo muwa Tae-jung chu na chhokna an pe a ni reilo te chungin voithum lai an minna ti to atum to mi chu mi hnu chuan Tae-jung chuan ru thar ania a thian te chuan regular takin an to thina ma se a hmu du lo thung ni khat chu Tae-jung chu prison a in khomna an shwaya nun beidong le chaw taka a om chu yang sik chuan mu in ava pan hnaya chang ei tur te pe in a ti ti puya Tae-jung chuan yang sik ban a hmu chuan ama anga zeltang ve tho ani ti hria a yang sik chuan kumsawm panga lai biak in an gol hna alo thawk to a yang sik chuan Tae-jung chu a ru la peng thei tur lekha zir emaw exercise le thil dang engemaw turin thuron a pe a anun chu harsa in hriom viau ma se pathian hne na ta adun ani ti hria in man liam mai mai atum ta lo yang sik a thuron angin thil zir le exercise lak chu a tan chhowa plan te a chinga nitin chutianga huai taka a om reng thei chuan umte po aliam ve zila an soi sak chu ala top chuang lo Tae-jung chuan exercise te chu ma ayam sa in ala a in swal te azir chawa le khabu a hmu thei ang ang te chu chiarin thlai chi te a tu a technical certificate te a ro chhuak hial ani tun tum chu put po adong claim dewa an boss ku thak ero ala in veng thei lo ma chu ason chho ve zela a thlai chi tu te po an lo chiak to a Tae-jung chu a hrisel na a tha chawin a hnek te po a lo ranga ana buka puimo ber chu a der dep to lo ani gang leader daksu chuan Tae-jung chu ati buai reng mai Tae-jung chuan exercise ala so sawa a eite ti tha in alo chak chawa a thlai te po an lo chiak tha ta hle certificate po adun bel na sa in biak ina po akal pova yang sik chuan bible a presena kumnga aliam hnu chuan mi pakhat hian phone call adunga tu emaw Tualthattu buai siam sak turin angena tichuan adu anga ati sak tu thu a hrila room zau tak pakhat monitor zachuang camera tam tak ina an du an pe ka tang chuan an target tu chu uluk takin a thlanga prison a kirle ila Tae-jung chuan a huan te reuh te a chuan him na tharin an warden chuan planta enkol tur alo kenga Tae-jung chuan lo la in a enkol saka pot lian zawk a om thei chuan a plantan a that le zual tur thu a hrilh boka yang sik chuan Tae-jung chu plan doctor ilong tak tak ani hi ti in a faka mi tu po in boss ni in chu in buaina an siam thina chu tiang thil chu ti ve lo turin Tae-jung chu a fuya Tae-jung chuan yang sika o chu adang lam dewin a hria a yang sik chu a chhuah zalen mi tur alo ni reng mai Tae-jung chu biakina a hna thawh thin te lo chhum zawm turin a du a Tae-jung chuan engwanga a chungangil nei bik nge ani a zawta
yang sik chuan dam reng turin adu ti ashila Tae-joong chu alim rualin a thian thaber a chuak tur chu alungai boka yang sik gate a chua chuan Tae-joong chuan a hminglamin chibai abuka engkim awangin kalome atia akal liam thling a thira ni reilo te hnu chuan tam thar pakhat chu an sei sa shepa chupa a hmu chuan umkalta a adin hun a hmu a chu mini chuan warden chuan chupa chu confession nei turin a hruaia mahse a chanchin a hriat chuan Tae-joong chu maktina in a khata jin hun chu Tae-joong a an puna anga case siam sak ve tho alo ni a phone a chara a pek le dan te chu security camera chuan engkim alo record veka chu ama tal o tir nan an hmang ve alo ni police te chuan jin huna fingerprint te chu an hmu a chulai hmun chu ala hrengai lo thung lawyer sangra tho khan a be ve boka atukah chuan jin hun chuan anu thi thu a hrezui bawk Tae-joong chu a thil hriat chuan ti buaiin zan khua in a menga atuk zingah chuan jin hun chu a sela thia hmu ania aka chu bible phek pawh thlakin a hnawh khata Tae-joong chuan evidence thar nei anga insoin lawyer sangra chu a hmu a Tae-joong an jin hun a case a zawta tichuan lawyer chuan eng evidence ma a nei lo tih hria in a media dik tak alo langa Tae-joong chuan bo in a hroka a reka tunge ka unau pa that a ti chuan sangra chu dingin heng zom zong hi thang ni ma se engmah tih theih i nei lo i unau pa chu nangmah wangin a thi a tia Tae-joong an ka unau pa i that a ti chuan sangra chuan o ka thah nge ani a ti chuan pathian hing chalin hetan in chhung atang nge hian ka that ve ang che a tia sangra chuan lui chungin suicide note te ziakin nangmah hi enga nge in ti hlum mai lo a ti zuya sangra chuan a chhuah ve le an boss yu han chu khawl ngalin man hmawh taka thil chin pel ngai an nei ti a hrila chumi zan chuan Tae-joong chu puithiam hnenah kalin biak ina a chan ro te chu a ti chhun zom thei tawh lo thu chuin a hun nei te chu a unau pa chunga Phuba lak nan a man tum ta a thutthleng kilna perek chu a phawi a a kuta thisen chhuak te chu a thinlung an na awm nin chuan khaikhin chi rual ani lo auction neihna hmunah chuan milim chu number somsari pathum na chuan billion ni in a leia chairman sin le online hmanga leitu number somnga paruk chuan a chiar sang zela chairman sin chu a buai tanta mahse a san bel zela billion li ani chuan an chawl lawka tu emaw hi phonin a bia a fapa nun na chu tiang che a ru nge ani a zawta chairman sin chuan auction neihna hmunah let le in number somnga paruk chu billion 5.5 a kai tawh sin chu amang ang tawh na samai thil thleng tur angai tawh a hre tak chungin billion rukin a leita a number somnga paruk chu lo nuin billion ruk aya sanga chan chu atum bik talo chairman hausa tak tan po un billion ruk chu tam tak ania number somnga paruk chu yuhan mi hausa te poi khoi thup nana poi soi lo te thiam lo chan ti thin tu kha ani yuhana chenna ina chuan milim in ang tak tak a awm dewa chairman sin chu bia in a fapa aya an Tantir chu a thi ti a hrila tuna chuan a fapa chu a fihim vek tawh tih soin yuhan chu construction company chairman ani boka lawyer sangra le yuhan chu an in bia a milim che tawh te chu pai bo turin a tia yuhan chuan a doctor chu bengalin thu a pe a chuti lai chuan doctor chuan ruang pakhat alo buai pui zo che a doctor hi a hna te chinfel tu ani a lawyer sangra an uhana alo biaka aron soi atangin uhan chuan thupek a chhuah le a ti chuan chuti lai chuan daksu a pawl te chuan Tae-joong chu an ti buai le a mahse tuntum chu in sual a peih lo tih a hrila daksu chuan nuin an tum ang chuan an ti thei bik lo Tae-joong chuan alo bei leta an zinga mi pakhat chuan lo bei thutin Tae-joong a thisen chu a chhuaka chu pa lu chu a tauh vaka a heta a an boss daksu chuan mak a ti hle a daksu a mitir te chu hne vekin Tae-joong chuan daksu a chu a let pa in ti buai tawh lo turin a hrilh nghe nghe yang sika fanu un bi chuan apa electronic door chu a vatlo a secret a zuwa poisa ala boka Tae-joong a nena an thalak a hmu chuan tan ina inom laia inchong chai hian ngaidam ni inin ringami a tia yang sika chuan ti ngaina vak a hrelo tichuan poisa te chu a thuk ru le a
chutia poisa alo thu ruk lai chuan withiam alo luta Tae-joong an Bible a pek kir thu ashila chuti lain daksu chu Tae-joong an ati dana wang chuan a thina ri le a tang ve dang ten thil thleng an soite chuan a soi sangal zela mi pakhat chakmel tak hi lo kalin daksu chu anui vela a hma a heta lo tang ve to ni in daksu a elpui tur ani ti chuan warden alo thlenga an kal dar ta hloma warden chuan daksu chu superintendent hu turin ashila superintendent chuan daksu chu fight club boss sai turin atia poisa a hmu thei thu te nen daksu chuan Tae-joong a da that adu thu soin superintendent chuan pim khurangai thu a soya yang sik chuan Tae-joong chu avatlo a thil dik lo le thalo te alo ti ve ang ti alawa ma se Tae-joong chuan landa en kol rei to thu le thil dang hu ve to adu ti ashila en thil thalo ma ati lo thu le July hmun atanga a chhuak nge tu thu a soya chuti lai chuan daksu chuan superintendent thu a oiri angai awangin a ai o mi pakhat Tae-joong a beitu tur a ruata chu mi zan chuan Tae-joong chuan Tlanchhuak dan tur angai tu ta a hmasa berin thawm pa ngai le chabi amamo a guard te chu zingdar thum le achan ve an anin thlaka zone b kongka atangin a chhuah thei ti a hria a visiting hour chu laidar lia atopa truck thleng hma a chhuah man angai ani Tae-joong chuan thil ti fai chuan lamin Tlanchhuak dan tur chu a en thli thlaya daksu a roi pa chu Tae-joong a sela chuan a in sona zanlai a chuan Tae-joong chu amu hi la ni ringin chemte hmang chuan tha atuma ma se Tae-joong chuan a be hun alo chang reng zoka Tae-joong a be tur chuan a nep ma ma ani atuk zinga chuan Tae-joong chu rol khola a om ve a daksu chu a thin rim le a tha a chak ti chu a hmela a lang boka Tae-joong chuan arwa man na te a hlawdlin theinan thil chin pel masak ngai ania chhun chu ei hun ania chhun chu eina ah chuan daksu a bula ava thu khera Tae-joong chuan ti thin rim atuma ma se a beilet lo ti chuan a ti thin rim ta nge ya warden a lo lan ve le Tae-joong chu a hiam en kol turin an hruaya atuka chuan chi huan chu Tae-joong a hnuana kalin daksu chu mundanga an son thu ashila Tae-joong chu pangpar khoina tur a pe a Tae-joong chuan biak ina pangpar khoina na du ti in ati dera ma se a man du na chu thil dang dai ani thung Tae-joong chuan zone b ti fai tu pakhat chu ol samte a thlakin get chabi chu anei theita a chabi lem chu a siam hala chuti lai chuan ministry of justice te chuan tang ho vaccine petur doctor antira tudang nilawin u hana doctor ngei kha ani list chu a ena Tae-joong a number chu a ena ata tur dam doi bik aken a akshang hal so an ei zo chuan an vain vaccine la turin an kowa chuti lai chuan Tae-joong chuan guard pakhat kar chu a siam saka a chabi siam kat na hun thatak anei pha a arin aya hma in guard chu a leta lom thu soinan chang aken saka Tae-joong chu a ring hlela ma se Tae-joong chu thil engemaw siam tha angin a awm dera guard chuan a dap zuia vani thlak takin chabi chu a chhangah chuan a dah hmana a let lam chu kawngchai pawl te chuan lo dang bitin an pawl a tel turin an du a ma se Tae-joong chuan hnawl sakin kawngchai pawh chuan mak ti hmel deuh chungin lo ngei tuah nun turin a hrilh le a ani na taka chuan Tae-joong chuan Tlanchhuak bak tu le ngei tuah a nei lo a huai sen awangin an pawl a tel tur chuan an duh hle a yang sik chuan a tlaw a a Tlanchhuak tum dan chu a thei a ring lo a gate pathum tawar le arm guard te altlang angaya thil ol sam ani lo tia ma se Tae-joong chuan home gate atang nge in a chhuak don ati ve thu a sela a le chuan superintendent alo oma naktuka in beina lian tham tak a awm dawna a pawisa zawng zawng pawh ama a bet ti a hrila vaccine in a chakna a lak then a hlau wanga a aya midang a lak tir thlengin a soya doctor chuan a number le a hmel a in min lo ti a hria a atuk tlai dar thumah chuan arena a kal turin a hrilh le a duh thlan tur a nei lo a opponent chu a hnek thu der mai a sela chuan a kir leh ngal ma se chi huan le doctor te chuan a kawngka ah chuan an lo nghak a chi huan chuan Tae-joong chu vaccine ilak a hun ve ta e a ti a tlai dar thum le min som ni pasarih ania doctor chuan Tae-joong atana a ken bik damdawi bur te chu la chhuakin Tae-joong a banah chuan a chiwa chu chu midang lak ang vaccine ni lo sazu tur ani a Tae-joong chuan dar zat chu a en le thina yang sik nen anin hmuh nan dar kar chan ve che a awm tawh
Dr. akal ve le Tae-joong chuan chabi le screw chu ala a security camera system ati chia a officer in check tura akal hlanin Tae-joong chu alut ruwa pass chu arua thil ti fai ang dewa omin guard abuma storage room a civil mi angin a in thaka zone bi gate a thlen don lain guard chuan a mu trepa abi ruwa vanei thak takin guard chuan a man lo hlau a taksa a chuan tur chu thok chanin alu a haya mahse hun chu aliam zel awangin Tlanchhuak tum chuan a bei zela on lama yang sikan lo ngakin amanga ngem em boka Tae-joong chuan atum tak tak nge tak tak lo po shilowin rilrumang ang tak chungin alo thlira Tae-joong chuan zone bi kalnan ventilation chu a thlanga a thawmhnaw a thlaka a lon kai ta a thawmana dewa wangin supervisor chuan a thawm bi chu alo hria a fanei thlak takin supervisor chuan zazu thawm emaw atiya a kalsan le a chi huan chuan a hawpa in yangsik chu a hmuwa chibai bukin a dinga yangsik chuan a chhung te a tlawh ti in dawt a sawi a mahse kan hun ani tawh lo ani chi huan chuan lut turin a tia mahse duh lo a atuka a kal leh tur thu in changa Tae-joong pawh zone bi a thleng ta mahse alu a heinous a in a hmufia lo tana a lungphu a rang bawk civil service office chu a lapan zel thowa minute thum che gate khar hma in hun a awm tawh a taksa chu a chaw tawh hle a a thut ve leh chuan visitor pakhat thil ken chu ti chhia in an buai lai tak chuan kawngka ah chuan a chhuak thei ta mahse chuti lai tak chuan a taksa a tur na thawh chu a lo zual zela Tae-joong chu ni khawhrelovin a tlu a chuti lai chuan Puhin chuan screen atangin Formula 1 test race a ena a hama chulai hmuna in-charge chu kawin balhla kawr thehlut turin a tia car te chu an in suanga a kanganga a hlim omang a tia a fiam thu emaw a tia mahse Puhin chuan a fiam thu ani lo ti hrila Puhin chu a tim te chak mahse a hlim tlat lo accident thleng ria lowa nehna chan chu ho a tia chulaya in-charge chuan a sawi ang chu driver tan a him lo ti a sawi rualin an company sponsorship ati tawp ngal him taka tlan dan hriat hi ka tuipui ve lo tia ina a let chuan a thil ti lai chu a ne ni chuan a zawta a beng bula hrilin an nui dun siama Puhin chuan Ministry of Justice kaihnoi ho li siam turin thu a peya a tuka chuan prison ah chuan an vakal ngala director chuan Puhin a sawi anga piang ti sak turin a hrila Puhin chuan director general chu a hriat lo thu le a hna petu a hriat zawk thu a hrila chu chauh ni lovin Puhin chuan prison director chak lo na le a ei rup te chu a hri vek ani Puhin chuan volunteer environmental project nei adu ti soin gold tlang omna bek tlang khat pawh million zati hu zet chu a hma a ada a ruang taka an zawh theih chuan chumi let nga chu pek le a tiam boka a request chu prisoner te a project ti hlawtling tura hruai chhuah ani prisoner te pawh mikol sen len rawng Tualthattu te an ni tur ania a duh khawp a hmu lo chuan a duh ber ama in a thlat tur thu a hrila prison director chuan hei tua buai lovin request chu a pawm saka chi huan chuan CCTV record a ena Tae-joong a Tlanchhuak tum dan chu chiang takin a langa ama nge chu a lawn ve chhina main gate atanga Tlanchhuak tura a ruang hman chu waisen a ti hle a mahse Tae-joong chu a hlawtling lo puithiamin a tlu chu lo hmu in damdawi ina an hruaia doctor chuan Tae-joong a thisinah chuan zazu tur tam tak a hmuh thu a sawi a vanei thlak takin vitamin K3 a in khan thina ata a chan him ani Tae-joong chu a luak nasa in a taksa pawh a chaw em em boka chi huan chuan a Tlanchhuak dan te chu hrelo angin a awma prison a thu thang awm Tae-joong a Tlanchhuak a tuma zazu tur a eia tih te chu a hrila mahse chi huan chuan Tae-joong a thah tum tu an awm tih chu a hriat chhuah phah ani Tae-joong a dam that ve le investigation nei tan ani ang a tia a kal hma in Tae-joong chuan yangsik a hnena a nunna a chan him sak le awanga lawm thu hril sak turin a ngena chi huan chuan Tae-joong a awm dan chu mak a ti hle a engwanga Tlanchhuak tum nge ani chu a hre thiam lo hle ani tichuan a tuk a lo ni a chi huan chuan Tae-joong a thu chah chu hrilh ngalin yangsik chuan a awmzia a hre thiam lo hle a tang ve dang te chuan Tae-joong a Tlanchhuak tum le
chu tur vel wang chuan an ril ru a buai ve hle boka an hriat chhun chu Tae-joong chu ti buai le chhai mai chi ani lo ti hi ani prison director chuan daksu chu an da shan na sel atangin a chhuat tira a chan po Yuhanan project lisa atil ve wang ani a chhuat vele daksu chuan Tae-joong azong turin a polte a khom hala hospital a chuan an vakala an va be ngal thuta ma se Tae-joong chu alo bi rukana a ron chuang kha a chumi te nen chuan an in swal chiama a taksa atur na to awangin a khu mu ala fi alowa adu angin a beilet ve thei me ulo chuti lai mek chuan meeting room a prison director chuan prisoner te community activity satan shwai chu an ngai thu soin to kana chuan poisa tam tok tak ada boka atel ve chuan in nei theianga project a zo huna don bel le ang ati chuan superintendent chuan poisa chu ala ma sabera midang te po chuan an na ve boka chi huan chuan damdor ina chuan thil fel lo om ti a mu chhuaka ma se daksu apol ti chuan kongkhar chu an dang tlata chi huan chu akal sona alarm ti ri in response team te chu building A4 a rang taka kal turin a hria tira a chhunga chuan Tae-joong le daksu chu an na in bei meka a taksa a chaw hle ma se dam khu chhuah ngei tumin a theina zong nen a bei leta a topa chuan Tae-joong chu lo tho chhuakin a che thei ve le dewa an takin sual an thiam em em a daksu chuan Tae-joong chu a hlau dewa ma sela Tae-joong chu a hiam ni sat to em awang le a taksa a tur na tho awang chuan a duangin a che thei lo ti chuan chi huan le response team te chu an lo thlenga ma se an lu na tur an dang tata daksu chuan Tae-joong chu tha tumin ala be char ta tak chuan Tae-joong chu a ron che thale a daksu a chen te chu alak saka daksu chuan ka hunga hian zai ro atia ma se Tae-joong chuan a beng chu a zai hek sak ta zoka chuta tak chuan guard team te chu an lo lut thei chia an om na room chu tiam tuar hi rin an khata ma se Tae-joong ero ading ren thung karei lo te hnuah chuan Tae-joong chuan anawa mu a Tae-joong chuan film crew turin a shila Tae-joong chuan ama thattu te chu zong chhuaka hrimna a pek ngei tur thu a shila a soi zo hmain a lu chu khu in guard pahnih hian an hruai chhuaka kal thadu lo ho chu guard te chuan an boboka chaka chuan an phura prisoner som pahnih te chu an da a an chhuah pui ani project lisa chuan Tae-joong baka gang leader daksu a ama farnu ngei pawng suala thattu chu a tel boka a tup zing ania prisoner te chuan uniform var number inzia kan ha a factory rauh san tua chuan silai keng mi tam tak ten an hual Phuba an hre thiam lo hle a Yuhan chu lo langin thu a puanga tu tang hian in huna in tane hmang tangkar rauh atia kumliam ta a khan du ko yanga mi hausa papa chu hmeichhe pakhat nina an chuak duna zu te an ina ma se du ka yang chuan drugs la in a rui zual pha a chu hmeichhia chu a tha pha ani chutia rilru hri awm taka a awm lai chuan apa congressman chanpuina adila Yuhan investment company chuan national data center sakphalna an lo dong ve che boka mi poimo thenkhat te chuan he company hi bidding lisa an tel si lawa thilman an pisang vek boxi ti in an lo soi sep sepa Yuhan chuan an thil soi chu a lo hrebeka he company hi lo ngai nek ngot su in company information te hi holsam takin ka nei thei ati khuma ti chuan chu company nei tu chu ani ti asoya pakhat chu a thina rim hle a a khutung chala a ko awang chuan Yuhan chuan a chin chia ngal party zo chuan official pakhat chu a chhuan na tur chu lo dangin a kut tang chu a tan tira Yuhan chuan ina a hona a milim kera chuan a bo a him hle a en vela a lung oi hmel hle chuti lai chuan khol a donga a fapa Tualthattu an man lo nan chanpui turin an mena Yuhan chuan a chanpui man pek aya a milim ker le sak turin atia an fapa chu ngai ngam takin omro se ti in khol chu ati topa Yuhan chuan a mirin ber chu Tualtha na hun khian fai turin atia 3D scanner mang chuan thi na thlen dan engkim chu a mu in a hri theia du ka yang chuan hmeichhia ruang chu bathroom tuiluma a chia hei hi police ten a thi hun tak an hriat theilo nan ani Yuhan chuan CCTV atang chuan Tualthattu a man tur chu a enkuala Tae-joong chu ban duaya tangin a Tlanchhuak a chan po chulai building a chuan eitur te a deliver zin wang ani chu mi zana Tae-joong an thil a deliver chuan mi pakhat hian a zui ruwa a kalna te chu Yuhana a thon zela
Tae-joong chu mi buai ve tak u nau pa plan ngai na deuh le bial nu anei ti a hria a Johan chuan Tualthattu a pu na tur a ruam hmana atuk zinga chuan Tae-joong pawh na thawk turin a chuak le a tu emaw hian an thah phone kengin a zui kual zela team dang te pawh a ina an lutin a fingerprint te an la a camera an dah rua a pheikhawk la in sen kaya a ke hiak mu chhiah nan an hmanga Yohanan a bial nu chu a bula zan a riak ti a hmuh chuan a him hle a atukah chuan an bawlh hlawh paih la in an zan hun man na thil te chu an hmang tangkai ta a Tae-joong an a bracelet a ti bo ti a hriat chuan a tirka chu bracelet bo ang chia a zon tir ngala tualthah na hmunah chuan a dah tir bawk a doctor chuan hmeichhe ruang chu a chan sawma suitcase a dah a tichuan Tae-joong an Peter a pui a suitcase a ken sak te chu amah khin let nan an hmanga Johan chuan plant hnah buai chu Tae-joong a hmuh ngei turin a dah tir bawk a chan chu plant thi tur a enkawl thin wang ani a tawpah chuan Tae-joong chuan an thangkam atanga Tlanchhuak theina a nei ta lo tang an hruai chhuah khan tir le ila victory rauh san tawh hruaiin truck atang chuan nam chhuakin room a an hruai a an lukhuhna an lak chuan eitur tui hngai tak tak an hmu a an bil tram tawh bawk nen ngai tuah buai lovin an ei ngal buan buan a ganji chuan Yohanan a chung lam atangin a lo thlir reng chu a hmu a mahse a han chho hma in guard te chuan an lo ti dinga an ei zawh chuan an room tur theuh an kala an vai chuan enge an chungah thleng zelang ti pawh an thu thiam lo chumi zan chuan Tae-joong chuan Tlanchhuak dan kawng a zonga guard tam tak awm karah a tawpah chhuahna kawng a hmu a mahse a Tlanchhuak dawn tiah silai a lo ri a an lo tin thup ta mai Tae-joong chuan a ban pharin a kir le a Johan chuan karah lut turin a ti a mahse Tae-joong chu a lut duh lo a ke in a kala Johan chu a thing rim lo a aw a hriat chuan chulai hmuna hruai tu chu ani ti a hria a Johan chuan competition a awm dawn a pakhatna chuan lawman tha tak a dawng dawn ti a hrila mahse enge an in tih siak tur chu a sawi lo chulai hmun chu an ven hne em awangin Tae-joong chuan Tlanchhuak a tum chu a tawp sanga chu mi zan chuan a roommate chuan bebuai rengin thian an ni em ti te a zawt a a lam tang ani thu te a hrila a bula kal tur a ngenin a hruai a mahse gang leader daksu a bula a hruai a lo ni a vanih thlak takin daksu a beng chu an na lutuk lo a doctorin a lo thui saka Tae-joong chuan an thil tum chu hria in bottle chu a vawki a an in sual le ta mahse silai a lo ri a an pahnih chuan tawp ve ve turin an ran hrila atuk zingah chuan music ring em em hian chung ho chu an kai tho a an uniform chu ha in hun zau ve deuh an kala music a tawp ve le chuan Johan chuan an hun a in tan thu a puanga hei hi racetrack ania in vain car in donganga in tlan siak ang a ti a an zinga pakhat chuan Johan chu thang le tin eng ang infiam na nge ni a iran bul ang maya I en nom thlir ta na min siam le a ti a chupa number 11 chu a kal sona Johan chuan a kaplung ngal mak a khosak dan chu an hlau ta dewa tu man an changam ta lo truck lo thlenga chuan poisa billion nga a oma chu pakhat na lawman tur ani tianga poisa tam lutuk chuan tang ho te chu a ti phur ta a Johan chuan an uniform number chu an car number tur ani ti a puanga zawna nei a piang chuan ama chu hmuin an zawt thei bawka chu mi hnu chuan duka yang le mi pakhat hi racetrack ah chuan an va thlenga an I.O. atang te chu van duai an ti a pakhat zawk I.O. atang chu Bible pheka a ka hnaw hlum tu kha ani duka yang chuan I.O. atang mi pathum a nei ti a soya a awm zia chu mi pathum a that tu ani a mi sawi zinga pakhat chu pak Tae-joong ani Johan chuan race en turin an pahnih chuan a sawma race pa ngai ni loin indo na muala a chan tur thu a soya a hma zong aya a hmuhnawm tur thu a sawi bawka chuti lai chuan prisoner te chuan an car awm na chu an thlenga daksu chuan car tawng tawh le hlui tak a chan awangin a lawm lo hle a ganji chu a car chana a lawm thunga Tae-joong erawh chuan a car chu a tha nge tha lo a la hre ri lo Johan chuan car tha dawng lo te tan nual na tur a awm lo a in dan nei chhun chu dan engmah a awm lo ti hi ani in chak thei nan eng pawh tih phal sak ni a ti a an car te chu an siam tha hlawma Johan chuan he race hi sum siam nan a hman a tuma race dang te pawh ramdanga ti thlenga nei a tum ani lawman tam tham tak a dah chan pawh tu ma in finish line an thleng dawn lo tih a hriat wang ani atukah chuan Tae-joong chu a roommate chuan Chandun puiah a sawma
un billion nga andun chuan apartment cha aleya ngaya abak chu apek vek tur thu ashila Tae-joong chuan alo tuipui lem lowa abang chu ipi pe vek ho alo tia chupa chu alom hle a phur em boka a chan chu Tae-joong chuan car repair license anei ti a hriat wang ani il khata chuan ganji pon tu po chak ila oisa hi kan in sem tur ani alo ti ve boka anau te nin chuan an chak thei dan tur chu an soi hoa Yohana mu chu aril rukta a hnu loka chuan Yohan chu a han hmuta nge ya thodun puya somin an warden pon a hlau em awang chuan thil thei tak ani ti a hria a ata na mi tangkai tak ani tur thu te soin a hnuai thok ve a la turin angena Yohan chuan alo ngai to tur thu in a changa ganji chuan a in chhir lo tur thu te a hrila Yohan chuan lang nel takin a bia a ganji po chu tin takin a kal ve maya gang leader daksu nen anin biak na chu adang le thung ani chuan poisa dun aya mi tha adu thu a thlen mau mai Yohan chu a phur hle a adu du ati thei thu a hrila daksu chuan Yohan chu an warden ai chuan biak nuam ati zawk lat Yohan atan chuan tu nge chakang ti a poimo haulo anin beida a en chak to zawk ani garasa chuan jongji chuan a kar chu Tae-joong a hmu a ma se Tae-joong chuan phone lama a that nila ma se a engine na thatok lo ati saka room danga number bi chuan number 6 chu wawin a car a chu saka ganji te chuan an kalpa in an lo hmuwa rules om lo ti an Tlanchhuak number 3 SUV dun chu ala don che atia number 10 in sport car ani ti report atonga an vai chuan number 10 car chu lak tumin an kala phone lama thawm a hria a Tae-joong chuan en thil che ange thleng ti en fia turin a roommate chu tira an mani lam pan chuan car lak sak turin an kal ti an hrezuya man hmo takin a tlan luta Tae-joong chu thil om dan a hrila ti chuan Tae-joong chuan a roommate chu car ah chuan tirin an Tlanchhuak thuta daksu chu an tlan pela jongji chuan a kut a le khuma daksu chuan a hmu chuan a thina rim hle a a bulami chabi ten chu la in a ve ngal an tlan ta veka ganji po chuan a ve ngal boka an vai chuan chakan tum veka ganji chu car number 5 in alo bloka daksu chuan Tae-joong chu ti hlum ngai tumin a zui zela a chung lama tang chuan anin vel chu hmu nom an lo ti hle a Tae-joong chuan an him theina a thei tawp a chua a daksu chuan an car chu speed chak tak mai hian a rawn sua an car chu a din tel hma in voi tam tak a vir kuala daksu chuan tha tuma a pan le lai takin ganji car chuan a rawn dang le hlawa Tae-joong te chu van nei thlak takin an dam khaw chua pha ta ani chuti lai chuan guard te chuan warning atan silai an rawn hmet buak le a duka yang chuan nuam ati hle a Yohan erawh chuan gema in than tak tak una he ai hian ala him om dawn ani ati duh lek chauh mai ti chuan an race chu a tawlh tira an hiam te adam lo chuan final match ah an ti thei lawang ati buaina om ta chu jongji a kar chu a che hne hle a an siam fe hnu chuan anung ve le thei ta ma se reilo te hnuwa kar chu a puak thuta chuta chuan Tae-joong chuan phone lama a chhuah theihna tur hmu aneya ma se khoilai nge a thlen chin a hrelo a tu ka chuan Tae-joong chu Yohan hmu turin a kala a hma zana a thil hmu kha khoilai nge a thlen tawpna a en zui duh wangin tawara chuan a han hmu a karin ang lo vek an dona wangin race pa ngai ani lo ti a hria a rules a om lo bawk nen Yohan chuan mak ati dewa vitamin C a du ti a sei chuan a lak tira Tae-joong chuan ei lovin lunch wai chuan a mamawh ti a soya ti chuan a room number 9 ah kir le in a car chu a siam tha a Tlanchhuak in a siama a rem khawm boka official race an nei ni tur ani ta a ganji chuan Tae-joong a chak lo nan wa manna a siama chuti lai tak chuan Yohan chuan lo bia in a thil dil kha a pom saka a car hnunga a mamawh tur a dah ti a hrila a duh danin a hmang thei ti a hrila ganji chuan a duh anga a ti tur thu in na changa race chu a in tana an in laina ganji chuan a en kual vela daksu car chu a hmel anga chhia in siam ani saw a ti rilrua Tae-joong a car siam nang lam dan erawh a fak lir thunga Yohan pawh an race life a pe chhuak turin a in rim tawh hle
sum tam tak anin zoya lok na tel na sat tum hlea rules om lo thu chu an nun puang nun lea poisom ni hel chuaka a top thleng ma saberin billion nga a ro don ani an tran hma hawin ganji chuan a pawl te chu Tae-joong ti buai hma sa turin a hriat tira an tlan tran ta an tlan chak ngal em a ma se number 11 chu checkpoint lama a tlana chuti lain car number 2 chuan hma a hruaya a hlim hle bawk ma se a car engine chu control a harin a puak thuta an mani lo en tu te chu an hlim hle bawka duka yang chuan car number 9 a beta tudang ni lovin Tae-joong a car ani pakhat ve thung chuan car number 6 daksu kara a bit ve thung chuti lai chuan Johan chuan Tae-joong a file chu a ena diklo taka an Tantir lan ngaina em tu kha ani ti a hri chuaka ganji chu thu pe ngalin number 9 that turin a tia ganji chu Tlanchhuak chualin number 9 chu a hnaya number 9 chu lovin veng ve vatin a in hera mi hausa papa te chu an lo hlim hle chuti lain daksu chuan lo hu in number b le 6 chuan number 9 chu an kar che a daksu chuan a chemte in Tae-joong chu tha atuma ve sei lo takin driver chu Tae-joong alo ni lo Tae-joong chuan car number 11 a khala chu car chuan track ala chhuak lo car chhung an en chuan tuma an om lo Tae-joong chuan bike alo khal daya camera chu a su chhia a duka yang chuan fair lo tia Johan ero alom thung Tae-joong chu daksu lama chak takin atlana daksu po chuan a pan hnaya chuti lain car number 5 alo tlana ve sei lo takin Tae-joong chuan an pahnih chuan a thlawh huma daksu chu a kara lut thuain a umala daksu le ganji chuan Tae-joong chu an ve ve a chuti lai tak chuan Johan chuan ganji chu a thil pek hmang turin a hrila ma se Tae-joong chu factory chhunga tlan lut bata Johan chuan ganji chu che thuai turin a hrila Tae-joong chuan a bike a gas a phuara a Tlanchhuak le ta ganji chuan a pa in a kap boka Tae-joong chuan alo bum zela alo en tu te chu an phur tawh hle a Tae-joong chu a tlan sir hleka a gas phuar chuan ganji car chu a ti chhia a van nei thlak takin a in sa seng hman hlawa duka yang chu alo hlim ve em boka Johan chuan rules a thlak thut bike khal tu man theia piang chaka puan in niang a tia a thi emo adam emo an hlo tur le ni an don tur thu a puang le a Tae-joong a hlut na chu un billion som ani an vai chuan a omna an zonga a tlan don lain daksu chuan a ron su a chimte la chhuakin a vita midang po an lo thlen bela car number 8 chuan daksu a ron su a Tae-joong chu car number 1 chuan a ron su ve le a Tae-joong chuan a lo be le ta tuna chuan Tae-joong tu tur anom to lo Johan chu a thina rim hle a sniper rifle ala chhuaka Tae-joong chu ka tumin atina number b chuan Tae-joong chu alo rek bet le a Johan chuan alo kapa ama ngei Tae-joong chu tha atum ta a Tae-joong chu a hiam na sa em a chuti chung chuan Tlanchhuak ala tum boka a silai mu a thun lai chu rem changa la in a bike om na chu apana chuti lain car number 7 hian alo uma Tae-joong chuan Johan a silai laka in ve nan alo mang hlawa Tae-joong tana ka thlaka car number 7 chu a fu zawka Tae-joong chu a dinga a hma ah chuan camera alo thawka Johan chuan Tae-joong a Tlanchhuak tum na chu a hre chhuaka a hma nia Johan hu tura a kal khan a Tlanchhuak na tur a en alo nia ma se car pahnih kang mek chuan a tlan na tur chu an danga Tae-joong chuan a gas phurh chu ti chhuakin a hma a car pahnih chu a su puah tira a alh na sa hle a Tae-joong chu nun na thap tak meuhin a tlan luia tlan chak zual sawa a Tlanchhuak dawn tia chuan Johan chuan alo kapa van nei thlak takin Tae-joong chu a kap fu lowa luia a tla a khua a thim chuan lui kam a thlenga ina lut ru in thawmhnaw hak tur a ru a chuan a tlan le a ruah a su na sa em boka yangsika in lam chu a pana kawngka alo hun chuan Tae-joong chu a hlu topa yangsik chuan phuma mut tirin a hliam te chu a tuam saka chuti lai chuan Johan chu a thin rim hle a
prison director chu report pek dan tura aboi le boka Johan chuan gas accident a prisoner te chu an thi thu tar lang tur le Tlanchhuak an om thu chu soilang lo turin a hril boka atuk zing ania Tae-joong chu amu mang wangin a hara yangsik chu alo hara wangin a hlim em a voi tam tak tlo tura a kal thu le an lu tir phal lo thu a hrila enge arwa man chu a hrilo na in a ina om ve ri turin a tia an thrichhuak ani chuan atana poi thei thu Tae-joong chuan a hria a ni reilo te a chuan Tae-joong chuan a u nau pa than a tlo a lawyer sangra omna a zong boka chu mi zan chuan a omna building a zui ruwa sangra chuan ama zui ru tu an om ti a hria a kalkawng a thak thuta ama tan pui tu tur a bengal bok a him to emo a ti lai chuan Tae-joong chu alo langa ruma chuan pet lutin an in sual le a soi sak shep nu po in ama tir tu chu ala sei du chuang lo Tae-joong chuan a bek chu a honga file pakhat ama anga an bum tur chu a hmu a sangra chuan an man thuai tur thu a soin evidence po an siam ti a hrila an client ten tual an tha in an io man tur evidence lem an siam thin ti a soya an mani kai hnoi eng kim a te ber atangin an la khom vek thin ani chutiang che chuan Tae-joong po kha man ani chuti lai chuan assassin pakhat hian Tae-joong chu aron vei thuta sa zu tur chiu tu doctor ngei kha ani ti a hri chhuaka anin bei fe nu chuan Tae-joong chuan a hne thei ta a lawyer chuan golf khelh in a ron bua a Tae-joong chuan a beilet ve a alu chu dawhkan ah chuan a tauh tira ka u nau pa i that ani a tia assassin chuan bom a ron the a Tae-joong chuan file chu la in tukverah a zuang chhuak hmana car chunga a tla a kal sona chuti lai chuan Johan chuan fighter thenkhat te nen in sual alo zira an vai chuan a rap thlak thei ang berin nun rawng takin a that vek bawk ani tu emaw in thil om dan alo hrila Johan chu a chhuak ngal assassin chuan Johan a hmuh ve le a chen te la chhuakin a bei ngala second som thum chhungin voisom aia tam Johan chuan a bit man tichuan a mi tha da bo turin a tim te a hrilh ngala detective hong lo langin thamna alak awangin chui mek ania mahse a case chu a tok thuta tu emaw in a hman tangkai turin a chan chhuak ani lekha an pekah chuan number 5283 a inziaka phone ah chuan car number 5283 chuan alo nghak car chhungah chuan Johan alo oma a duh a tih hlawtlim sak chuan a case nei a tawh vek tur thu a hrila Tae-joong an a thil hmuh chhuah te a sawi zawh chuan yangsik chuan a khawngai wangin a kuah topa poi khawih tu anga a torhna chu nga a tih pui hle a Tae-joong chuan thian tha tak a neih wangin a lawm em a warden chi huan chuan prisoner damchhuak chu chui zui a duh a mahse hong chuan director in thutukna a siam vek tawh thu a hrila chi huan chu director room ah a kala ani chuan chui ve lo tur le detective honga pui turin thu a pe a detective chuan Tae-joong a sel chu a en kuala a om dan atangin chi huan chuan mi tha tak ani a ring lo a Johanan a target le chu so yangi dawr te reuh te nei hi ania zum le pai lama an har sa a panu pakhat asma natna nei nen an khosa a mi hriat lovin Tae-joong chuan alo chui ru ve renga yangsik a hnena hidden camera siam a duh tih soin yangsik chuan a poisa thu ruk chu la in Tae-joong chu a mamawh leinan a pe a Tae-joong chuan hidden camera chu a dah ta a monitor atang chuan so yangi dawr chu a en thei ta a thawm a hria a Tae-joong chuan a va ina yangsik a fanu chuan a pa poisa a la lai chu a hmu a ruk ru ani ringin a keuh thlu a chuti lai chuan yangsik chu alo haw a fanu ani tih a sawi chuan a inthiam lo hle a in hmel hriat tira Tae-joong a chu ko chhuakin a pa ina a awm ve man poisa a dila a hnek zui bawk a yangsik chuan a poisa a lak sak tih a hre thiam ngal veka a fanu chu mi tha le min nei tak ani thu a sawi zui a Tae-joong chuan a awi lo hmel hle thung lawyer sangra a buaka a thihna chu detective chuan Tae-joong a tha a ngaia
ama ang deuh camera alo langa chi huan chuan Tualthattu ani ring theilo detective chuan atan laia akum ber zum chhuak tuma ni nge muzat nuwa Tae-joong chuan soyangi tuitu te chu a hre theita a omna zel an langa bike azui reng tu an om boka victim phone kengwalin GPS evidence lem an siam tela Tae-joong chuan a lir thei man hlui chu a mang le ta chuti lain Johan chuan Tualtha na hun chu en fe in chu pa chu a hnunga chemte vi hlum ania soyangi samkat na bakche nen chuan thak hen tum ta Tae-joong chu soyangi dora pakala a fanu chuan an customer phone thei hil pe tura a kal thu lo soin a kal na address anu in azia chu a mu shopping center parking lot ania Tae-joong chu man mo takin atlan ngala chuti mek lai chuan detective hong le warden chi wan te chu yang sikadora chuan bakalin Tae-joong a omna an zota detective chuan room chu ava ena yang sika panu chu lo omin alo hau shepa an in atanga chhuak turin atia chi huan chuan honga chu a hruai chhuaka chi huan chuan yang sika hena ngaidam adil boka ani chuan adora chuan kalnon to lo turin alo shila ti lai chuan soyang chuan phone chu a pekir dona kalna tur an soya chuan akala camera in an lo la reng ti chu a resi lo phone chu a nei tu nia in chhal hena a pek lai takin bike lo tlan chuan alo pot thla tudang lovin pak Tae-joong nge ani chak takin atlan ngala Johan chuan phone an rubo ti a hriat chuan a thina rim hle a milim ker chu a ti chhia chu phone chu pianist an tha nge chu ani ti an hre chhuaka Tae-joong Tualthattu an pu ang cha in soyangi chu a pu ve theinan chung chu an ruak man alo nia chu misan chuan Tae-joong chuan phone le in a phone lak chu poisa tam tak nena in thleng turin a bia Tae-joong chuan scooter khalh tu hena poisa chu lan turin atia ti chuan building mailbox tunga phone chu ada ti a hrila phone chu a poimu em awangin thingrim chung pon azon angaya a hmuh vele chuan taxi la in a kal pui ngala Tae-joong chuan a zui zela chuti lain Johan chuan phone an ti bo awangin a thok te chu a hau shepa lakir tura mi a tir thu a hril chuan Johan chu a thin rim le zuala a phalna lowa chutianga an lo ti chu a thina rim hle ani a in soifia ma in a bul hmeichhia chuan a that ngal Tae-joong chuan warehouse zuin na thok angin a in thuama chulai hmun chu an thil la khawmte dah thatna le an na thawna hmun ber alo nia heng thil te hi evidence lem siam nan an hmanga Tae-joong chuan a phone in thla ala kuala chuti lai tak chuan a phone chu alo ri hlo yong sikan lo kholin soyangi din hun a der thawng ti a hrila a phone ri ka wangin an man chhuaka man tumin an ngala Tae-joong chu atlana a bei let boka Tlanchhuak thei shama chuti lai chuan Chinese nu chu hair salon lutin a kal ngala chemte a kina wangin soyangi chuan poisa omna chu a hril ngala mahse chera thuin a samkat sak turin tia soyangi chuan chuan lam siamin police call atuma mahse a fanu chu a tina thei thu in avawa soyang chuan bakche alak don lai takin chunu chuan aron bei thuta a ngonga chuan a beta chulai tak chuan Tae-joong chu kawngkhar su chia in alo luta chunu chuan a bei ngala Tae-joong chu a chemte chuan a khoi fu nuala Tae-joong chuan jaila in a vua anin bei chiam hnu chuan police thawm an hria Chinese nu chu atlan che ngala yang sik chuan police a ko chu lo ni in Johan chuan camera a cheka an warehouse lut chu pak Tae-joong ani ti a hriat chuan a thina rim hauh lo a mizoni a pan chu a him zawk thu ani chuti lain duka yang le a pa chu Johan a ina chuan an kala duka yanga ayatang Tlanchhuak ti an hriat wang ani engtin nge ka ayatang hi a Tlanchhuak thei atia Johan chuan a hlau ei lo a pa chuan sum tam tak ka pe chia kar khat che hun ka pe ang che atia duka yang chuan Johan chu an ta na thok mai ani ti in adu chuan ama i Tae-joong thatin
apa poisa pek to chu a pek tir angai tu thu ashila apa chuan duka yang chu ramdanga omri turin ashila Johan chu duka yang a tong kamle omdan awang chuan a thin rim te chuti lain suyang le a fanu te Tae-joongan alabauti an shila chutia ama beitu pahnih an awmta ka chuan a rilru thlakin dan thar a shita a yang sika fanu chu Tae-joong a ruma aluta banga an thil tar le nufa lo om chu ava hmu a she thiam lo hle yang sik chuan an nufa a hun him an pan angai thu sa soi lai chuan kalna tur an nei lo thu so yang chuan a hrila an pahnih chuan a fanu unbi chu an ena unbi chuan a chen na hmuna an nufa chuan a awm tira yang sik chuan a fanu chen na hmun chu a hriat theih phah ani Tae-joong chuan unbi cigarette chu lak sakin soyang i fanu in asma a nei thu a soya unbi chuan Tae-joong chu Tualthattu ani tak takin ti a zawta a chan lo chuan soyang i te nufa chu a hnawh chhuah dawn thu a hrila Tae-joong chuan duh thlan tur a nei lo tilawm dan chu a hrila chu mizan chuan unbi chu a mu hil thei lo Tae-joong a Tualthattu a an pu a tan dan chu a ngai tu a leinan em em a unbi chuan a pa chu bia in a phone number save turin a hrila Tae-joong chuan an pa mi zel chu mak at hle a engwang a fanu chen na le phone number chu hrilo nge ani a zawta yang sik chuan a fanu in a khawl hmasak ber tum anani ala ti zui in an thlen chuan news report a pianist tha ani thu chu an lo puang mek a so yang chu an chan thei a mahse Johan chuan midang puhna tur evidence lem alo siam le vek ani Johan chuan ama ruai tur minister hui chu bia in engkim kaputa daro kati kha atia Tae-joong chu a thin rim hle a warehouse a chuan a kal ngal mahse chuta awm ho chu an lo that chimit veka camera chuan lo la rangin envelope ah chuan Tae-joong a min chu alo inziak a dawhkanah chuan soyang i te nufa thlalak chu alo awm teuh a dawhkah yang a thlalak leh envelope chhunga pawisa awm chu a hmu a Tae-joong chu a thin rim tih hriat takin pawisa chu a vorh dar a au vak vak a screen ah chuan thuziak alo lang thut a Tualthattu tak tak chu duka yang ani tih a inziak a Tlanchhuak a Phuba la turin a ti a social media account a ti lang tel bawk a Tae-joong chuan a rilru a siam fel ngai a screen hmaah chuan dingin a en renga duka yang chu a tan na chan Tualthattu ani tih screen ah chuan alo lang zut zut a duka yang a Instagram account chu private atangin public ah a dah saka Tae-joong chuan duka yang a story te chu a hmu a bitum tur chu a awm na hmun a hri chiang ta chuti lai chuan detective hong chuan Tae-joong a thian te chu a va hmu a an hmu le hmu lo a zawta a thian te chuan hmuh tumin an kal fo a Tae-joong chuan a hmu duh ngai lo thu an hrila Tae-joong chu pawisa lo ani an ring tlat a an thian pa lam an tang tlat ani engmah an hriat lo awangin a business card chu a pe a chuti lai chuan chi huan a phone chu alo ri a number hriat lo hian alo khawl a tudang ni lovin Tae-joong a ani chi huanan a chan chian hma chuan detective chuan phone chu a lak saka chu ve le Tae-joong chuan khawl chu a dah ngal vanduai thak takin thupuan ri an hriat chu Busan bus terminal tih an hria a an kal ve ngal Busan lam lo langin gang boss siangzu chuan a hnuaia thawk pakhat chu alo zilh mek a chupa chuan ngaidam dil mahse ni khawhre loin a soisa chui tho siangzu chu gangster hming thang ni mai loin duka yang a thian hnai ani tel bawk duka yang a chuan a bar thar hon tura a invest tam theih nan ti lawm patum hle a yang sik po in Tae-joong a biak thei lo awangin a rilru a ha hle a unbi chuan a pa rilru ha a hmuh chuan prison ah va en fiah turin a ti a mahse Tae-joong chu an la hruai det lo tih an lo hrilh chuti lai chuan unbi chuan a pa phone chu Tae-joong an a hmang tih hre chhuakin phone bo zawrhna ah a awm na hmun an hriat theih nan an va kal a tichuan Tae-joong a awm na chu an hriat ve leh Busan panin an kal ve ngal ani mahse
detective hong chuan yang sika phone number pahnih location chu check-in an pahnih chuan busana an awm tih a ri chhuak a. A Purin Tae-joong chu a man ngei dawn tiin a hril a. Chi huan chuan Tae-joong a thil hrilh chu a thup kata. Tae-joong a message aduna Busan bus terminal a address le local password a tel a. Johan a te chung kwa chuan anu le pa te pualin memorial service an nei a. Ama erawh chu mi zawng chi bai buka an pun lai chuan Johan chu ngawi rengin a ding char a. A patea psychiatrist ni bawk chu ama hnem turin a lo kal hnai a. Thil thleng te khan ala ki buai rengem tih te a zawt a. Ceremony a zawt hnu chuan anu te i miduam deuh mai chuan anu le pa ro te chu sem turin a hril a. Tichuan Johan chu an chhungkaw program ah an sawm a. An hmaah chuan Johan chu a polite viau mai mahse a duhdan dik tak chu ama enkawl tunu hnenah chuan a hriat thiam theih turin a sei a. Engtik lai pawh a tih chiat an duh thu a sawi tel bawk. A nanny chu thil ei turin a hril a. Mahse thil dang buaipui tur a nei thu a hril a. Thil rat thlak tak a thleng zui ngal. A nanny chuan Chinese assassin chu Johan a chhungte that vek turin a tir a. Thudik tak a lo lang ta chu a nanny chu Johan a hrin tunu ngei ani. Nanny chuan Johanan a rin ber chu ama chauh ani tih a sawi a. Anu wang hian Johan chu an hmu sit thin ani. Zan khat chu anu room ah lutin anu chuan a kalsan lo nan a mitah mercury a far sak a. Anu chuan Johanan a hmangaina a lan chhuah tirna ani tiin a chhuang zawk a. Johan anu chuan Johan anu te i chu an ti lai chuan a that zui ngal. Busan a lo lang a. Duka yang chuan nula te chu a kar chuan a sut ṭhel a. Nula chuan a rawn hau a. Duka yang chu kar atang chuan a chhuak a. Nula chu a hnek a. Gang boss siangdu chuan a lo dang thuai a. A kalson pui a. Tae-joong chuan a lo en zui reng a. Party tura lunga an kal chu a hmu a. A pan hnai zel a. Mahse tu nge lawngah chuan lawnghuak a hri hauh lo. Tae-joong chu lawngah chuan lu dru in. Duka yang a hmuh vel leh a phone recorder chu a on ngal a. Zawhna a zawh te chu Duka yang chuan a chhang a. Damdawi a rui awangin engkim chu zep nei loin a pum vek. Tae-joong chu an duh duh a an Tantir theih ani tih a sawi hnu chuan Duka yang chuan geng lo awm te chu bei turin a ti a. Tae-joong chuan a bei let ve a. A mitir te chu Tae-joong a lakah chuan hnap ang lek an ni tih a hmuh chuan geng boss siangdu chuan Tae-joong chu ama ngein a bei a. A hngeh ngei bawk a. Siol lamah Johan chuan a lai chin te chunga thihna rat thlak tak a thlen awang chuan a hlim hle a. Johan anu chuan accident wanga hi angin evidence lem a siam a. Chuti lain Duka yang chuan Tae-joong a man thu a hril a. Tae-joong chuan a in man tir wangin a haw hle a. A chan chu an pawisa pek refund a ngei wang ani. A thinlung takin Tae-joong an a in man tir thei chu a lawm lo hle a. An game chu a ngaihnawm chhoh a bei sei a. Chuti lai chuan yangsik te pa fa chuan an awmna chu policein an hual tih an hriat ve leh an kal hrang a. Tae-joong chu policein an man hma nge a hmuh an tum a. Siangdu chuan Tae-joong an zawng tih hri ngalin police te chu an lo dang a. Detective chuan police ho chu an zawn tir a. Duka yang chuan hmeichhe pahnih te chu Tae-joong a that turin a lo sawm mek bawk a. An duh lo awang chuan an pahnih chuan a suisa zui a. Chu ve leh siangdu chuan lo khawlin policein an luh chilh tih a hril a. Yangsik chu Tae-joong dawn hmuh tumin a la buai a. Guardin nula ruai a buaipui lai chuan remchangah hmangin Tae-joong chu a chan chhuak thei hlo a. Duka yang chu Tae-joong a thah tumin an dahna a kal a. Mahse yangsik an a chan awangin a hmu tawh lo a. An tlanna kawngah chuan chi huan a lo ding a. Warden chuan Tae-joong a chunga thil thleng chu a dik lo thu sawin an thil tum chu ṭha a ti lo thu a sawi bawk a. Yangsik chu lo pen chhuakin Tae-joong chu ṭanpui a duh tak zet chuan man lo a kal tir turin a hril a. Mahse an kal hmain detective hong chu a lo thleng hman a. Tae-joong a hmuh chuan a hlim hle. Unbi chuan fire extinguisher in a lu ah a vuah a. Yangsik leh Tae-joong te chu
an Tlanchhuak thei pha ta ani unbi chuan a thil ken chu midin in lampanin chak takin an ho a unbi chuan a thian nu ina Tae-joong chu reilo te chung bi turin a hruaia a tu kalo nia chi huan chuan Tae-joong a hril angin lokar chu a honga a chhungah chuan duka yang a thalak leh document pawimawh Tae-joong a lak khawm chu a lo awm veka chuti lain duka yang chu Tae-joong an ben that lo awangin siang chu chungah a thin rima an zong hmu leh nge yang ti in a in tiama duka yang chuan Johan a khawla Tae-joong a chu a chan chhuah ani a rin awang ani Johan chuan Tae-joong chu awlsam taka falzu chi ani lo tih a hre thar leh a Tae-joong chu yangsika electronic dawra a kir leh a khang misual ho be iletna tur hmanrua a siama a Phuba lakna chu a in tan tak tak ta duka yang chuan Tae-joong a hmuh theih turin story a post a Johan Puhin duka yang anu chu restaurant a hmu a pasal a lo luh ve leh Johan chuan a fapa aya tang chu Tlanchhuakin a fapa a zui tih a hrila chu remchangah la in a security service chu a offer a mahse minister chu awlsam taka bum theih ani hauh lo Johan chu a mirawi pakhat ve mai ani tih a hrilh nuna tunah chuan a tel lo a in buaipui theih thu a lo hrila chu mizanah chuan minister tir te chu Johan a inah chuan Johan a thah tumin an lut a mahse Johan chuan a ngun hnam chu la in chung mi te chu a that fai ta vek zawk a chuti lai chuan Tae-joong leh yangsik te chu an ti ti a a hawi khat nan yangsik chuan a rilrun an ke a soi chhuak a a hma chuan zu a rawi thin a ni khat chu rawi chungin inah a haw a a nupui nen an in hauh awangin a thin rim chuan a cigarette zuk lai chu chhuatah pahin a kal chhuak a kir leh chuan an in chu a lo kang nasa em em a a nun ti hri awm tur ber chu an in kang khani loin a huai sen lo wang ani a nupui chan tura in kanga a lut ngam lo chu hri awm a ti a chu chuan kum tam tak chhung chu a ti na a nupui chu ama tha a ngai hial ani Tae-joong chuan chutiang mi chu ani lo tih a hre chiang hle bawk Johan chuan detective chu bia in a tangkai tawh lo thu a hrila a nihna takah chuan tuna a buaina chu Tae-joong leh yangsik a te nena an in lai chinna mak tak chu ani engwanga unbi chuan anu thattu a puh yangsik chu a tanpui a an pa fa a Tae-joong tana nunna thar nge an nih tih chu a hre thiam thei lo Tae-joong chuan a silai siam chu a tes lain unbi chu a lo lut a breakfast ei turin a hrila unbi thian nu chuan Tae-joong a zuna i uai ani maw a ti fiam a bula a awmin a lungphu a rang thin a tih chuan unbi chuan chuan lam siamin meizia lei turin dawra a kala dawra a kalnaah chuan detective kha a va hmu a unbi chu hmanhmawh takin a Tlanchhuak a detective chuan a tatu atangin Tae-joong a tanpuitu kha ani tih hria in a zui ngal a unbi chu chak takin a tlan a tawpah chuan a him thei hram a unbi chuan Tae-joong leh a pa bulah chuan detective in a hmuh thu a hrila police an lo thleng chuan an pa fa chuan karin an Tlanchhuak a Tae-joong a Tlanchhuak theih nan police te chu an bum a police te chuan yangsik a kar siam na thlenga an zui hnu chuan an en sianga Tae-joong chu an hmu hauh lo mai unbi chuan windshield washer flut chu a thuna yangsikan a biak dana detective chu a lawm lo hle a warden chi huan a hnenah chuan Tae-joong Tualthattu tan in atanga Tlanchhuak nge Tae-joong diklo taka an man awanga a hming chhiat na ti re tuma reitu in zon a ti a Tae-joong chu Tualthattu ani chuan engmah ka soi lowang a ti a Tae-joong chu police la katang chuan a him nge ya mahse a aya hlo awm lam chu a pan mek thunga unbi te pa fa chu a thian nu hmena an vale chuan a thian nu chu Johan chuan ni khawhrilawin a lo siama Johan chuan Tae-joong an tanpui awanga poisa a pek chate engwanga tanpui nge an nih tih te chu a zawt a Johan chuan anu thihna chungchang a soi ve leh unbi chuan a rawn lei ngal a chak viau mahse Johan a bei tu chuan engthamma ani lo yangsik chuan a fanu chu a lo chan a
Johan chuan yang sik po chu na takin a soi sa a kal sana. Tae-joong chu duka yang chuan chawin zandar kwa in lan turin a tia a hun taka thlengin duka yang le siangju chuan an lo hngaka. Tae-joong chuan a top nan a thil ti sualte hom turin hun a pele a. Mahse engkim chu Johan a thiam lawa a pu ta veka. Tae-joong chuan a silai siam chu Tlanchhuakin chet a la ngala. Mahse siangju nau te chuan an beilet ngala. Chuti lai chuan duka yang chu tlanchia in. Siangju chuan Tae-joong chu a ron bitum ngala. Siangju chu sual a thiamin a chak em boka. Van ngai thak takin thingkara a pe a tanga. Tae-joong chuan rem changa la in a soi sa ve ngal boka. A topa chuan a silai chu la in duka yang a chu a uma. Tae-joong a hmuh vele duka yang chu kara a lut ngala. A tlan ngal thua ya. Tae-joong pon a bike a khalin a ngala. Siangju le a pol te chuan an hnunga an lo zui ve boka. Duka yang chu leivera a tan luta. Mahse Tae-joong a chuan a bike chu a khal me so hle a. An tlan chak dunin bidang te chu an tlan pel zunga. Siangju te chuan silayin an ron kapa. Tae-joong chuan a lo bum man zela a tlan chak zuala. Duka yang chu phak ngei a tuma. Leiver banga chuan a tlan lon pa in. Duka yang a kar chu a silai chuan a hlau nan a kapa. Chu vele siangju te chuan an ron pha a. Mahse an chet ma in Tae-joong chu an kar hnunga chuan a ron luta. Amal te chuan a the chhuaka. Tae-joong chuan an kar chu khalin duka yang chu a le a. An pahnih chuan an in kap tona. Tae-joong chuan duka yang a kar chu a su phei a. Leiver atanga an chhuah vele trak chu an lama lo tlanin. Duka yang a kar chu a ron su a. Tae-joong chu a him thei hlawa. Tae-joong chuan a la dam ti a hriatin kar atangin a la chhuaka. A thil ti sual pom turin a ti le a. Mahse a chan ma in a thaw a topa. Chuti lai tak chuan a phone chu lo ri in. Johan chuan a give a zon chhuah wangin lom thu a ron hrila. Tae-joong chu a hnuaia thok turin a du a. A du anga a om chuan billion nga pekpaka. A criminal record ti topa. A hming that na te nei let le a tiama. Heng te hi ka ti na chan chu ka ngai nat em wang che ani a tia. Mahse Tae-joong chuan a ngem na chu a hnol saka. Hun hi i ko kir le theyen. Ka unaw pa kha min pele le theyen a ti zo chuan a thil ti sual man te. A hmu let ngei theinan shem hun thlengin a hnuk don ti a hrila. Johan chuan nui chungin anin hmu le huna chuan soidun tur an nei to lawang ti in hall a ti topa. Chu mi hnu chuan Johan chuan duka yang a pa chu a ina kalin a thata. A tha ma chuan som paruk lek ani laya. A man nu le pa te ngei an ro sum te tempula donate vek an tum wanga. A tha thu a soi chhuaka. Boiza som thum chuang chem a vitin. Tualthattu atan minang chu evidence lem manga a Tantir thu thlengin soya. Chu te tang chuan tuna a hna thaw thin hi. Poisa nei na olsam tak ani lon ti hria in a chhun zom ta ani. A chanchin a soi zo chuan minister chu rong takin a that zui ta a. Reilo te ya a mi tha te ruang sen hoi turin a tin te an lo thleng ngal. Ni reilo te hnuwa Johan chuan yang sika chen na hun zong mu in. An thalak te chu a hal saka. Tae-joong chuan eng thil nge a ti le ang ti a ngai to a. Yang sik te pa chu siola an tir le a. Chuta chuan detective chuan yang sik chu minister thattu a pu in a mana. Tae-joong chuan yang sika an man ti a hriat chuan mak a ti hle a. Yang sik chuan a ti ani lo ti a soi po in. Police te chuan an ring lawa. Tae-joong a an manang chia khan. Yang sika po hi evidence lem manga man ania. Tualtha na huna DNA an hmu thu police te chuan an soya. Yang sik chuan Tae-joong ang khan Tualthattu a an pu ve ani ti hrithiam veka. Din hun a der thong ti hrithiam boka. A mangang he a. Detective chuan thu a oi lo chuan. A fanu bi a man tu thu a hrila. A in puan chuan bi a tinat lo tu thu a soya. Tae-joong chuan
yang sikadora chuan unbi avazonga mahse unbi chu alo omlo chuta chuan Johanna kamerida te chu a hmu a chuti lai chuan hun lama thawm a hria a ava en chuan unbi in apa an diriam na thuziak te chu nore atum hi alo ni a unbi chu apa diklo taka an pu awang chuan amangang em a atang nun le ang ti alawani hei hi Johanna milim ker zana che ania a zia chu poiselo ni za lai chu criminal case asiam sak na ani chung milim ker te chu ama kut chuak te vek an ni a ane ni chuan special auction asiam saka hovelin afapani na dik tak le artist thatak hi an hriat angai ani atia Johan po chuan tha ati in aren tia Tae-joong chuan Johan chu a khola yang sikle afanu chu tibuai to lo turin angena Johan chuan chance pek chu tha atia tanila kala emergency phone box chunga minister athana chemte chu la a police ne na impek nge check blank chu la a sumtam tak ni chu du athan tira yang sik chuan afanu unbi chu angai tua tak zet tunma chuan an pa fa chu anin ngein anin ngai em thina anu pui thattu apu ani wanga atan chuan unbi chuan tlo thina unbi maya hiam chu amu in afanu chu ama awanga ti du da ani ti hriatin afanu hun angai to ema chu wang chuan apa chu to lo tu le ama chu thei hnu turin ashila mi in anzo po in apa ani lo diesel turin ashila tu na tang chuan pa in to lo atia chu ta tang chuan unbi chuan apa chu a hwa a tan ina tanga a chhuah ni chuan apa nen an cheng dun lo nan a in som halani apa chu ina omman a pek tir boka ni khat chu a thianu chuan apa chu angai thu a soi fo laia apa a hmu a om dan chu a hriat thiam lo thu a soya unbi chuan apa chu a hori wata ma se a thin lung tak chuan a lo mangai rengani a tu ka chuan unbi chuan apa chu a tlo a anin hmu vele put an thakin ti zotin yang sik chuan en po ka chunga thlengse i in kyar filim turani atia a poisa thu rum na te po a lu ma chuan a hrila unbi chuan hriat thiam har ati hle a chu mi hnuwa yang sik chu a in buanga Tae-joong po in neusa alo hmu a chi huan chuan misual tam tak alo dop to a yang sik hian ati sual ni lowa ama chu atan pui tur te laka a in veng lo kani atia detective chuan chi huan chu prison guard mai ani thu le a buai na tur a om lo thu a hrila chu mi zan chuan Tae-joong chu police station a chuan Tualthattu atana an hman chem te kenga kalin minister chu ama tha ani thu asoya yang sik chuan Tae-joong an man chu mak ati hle a unbi chuan apa chu a hu in atapa ma se ati sual ni lo apo mawangin a thina rin boka an pa fa chuan anin pu a inkal san to lo turin anin tiamani chu mi zan chuan detective chuan Johan chu police station a ashwaya mi zong zong chu a chhuah ti veka Johan chu Tae-joong a du thana chuan a buain mak atia yang sik chu atan to don laia ama nun po hlut lowa a aya a in pe chu a chan a zota Tae-joong chuan a chang lo chu chuan ati thin rim zoka ani chuan tu nge ani a engwanga chu tiang thil rap thak tak chu ti thin nge ani a hredu a ma se Johanna a en chuan naupang mai ani thu a hrila Johan chu thin rim zet hian a chhuaka prison director chu bia in Tae-joong chu dam chhung dung in tang tur ani to a South Korea law in thi tura shem theina anei lo awangin aruka tanin chhunga Tae-joong a that turin thu a bia atu ka chuan chi huan chu Tae-joong a tan ina da turin akala detective chuan alo phallo ma se chi huan chuan dan anga akal thu a hrila an kal kunga chuan chi huan chuan lokar chhunga mi kha engwanga pe nge ani azota Tae-joong chuan thu dik huan chhuah nan le ama chau chu police zinga arin thei ani atia chi huan chuan i beidong to emni atia Tae-joong chuan yang sika chan thei awanga a lawm thu le a in sir lo thu a hrila
Jihuan chuan chol arota driver po chu resuma akala chu vele Jihuan chuan prison car chu khalin Atlanta a Tae-joong a kut phuar na chu phelin car pakhatin alo ngak ti ashila hei ai tam hi ti sakte du ma ila thunei na kanei lawa warden mai kani ti in Tae-joong chu Tlanchhuak theinan achan puya Tae-joongan lokara evidence dik tak ada a hmu khan diglo taka an Phuba ngatang ani ti Jihuan chuan ashia a hnuwa prison director le Yohana ten Tae-joong chu tha an tum ti asheboka chu wangin engkim puamin Tae-joong chu achhuat tir ta a Tae-joong chu Jihuan soi angin Tlanchhuak a car po chu alo om ngei mai yang sik le unbi te an lo nia an pathum chuan rang takin an tlan ngala Jihuan chu ama chawin prison a aleta director room a lutin akala director chuan lo vawin Jihuan chuan a hmaya beng hoi sok idu chuan min shem thei inspection team ka ko to a engkim ka shil vet ton atia Tae-joong chuan anu in hluya yang sik te pa fa chu reilote om turin hruaya chuti lain director chuan Tae-joong a thi thu Yohan chu ashila ma se Yohan chuan director o atang chuan Tae-joong chu Tlanchhuak ti ashengal unbi le Tae-joong te chuan Yohan chu shem ngei tumin an lo chui ve boka ami lin ker te chu Tualthattu thup nan le poisa siam nan amang thin ti an chuaka police te chuan kar khat chungin suspect te chu an man zela Tae-joong a an Tantir dan ne poisoi lo chunga thleng chu a in ang vekani yang sik le unbi te chu an thin rimin Yohan chu ti chevek turin Tae-joong chu an shila Jihuan chuan director in thamna alak zong zong te chu evidence anei tin to a veichei lo takin ama zok chu thamna la apu in an man ta daya chiang takalang chu Yohan alo in rol manani atu alo nia art exhibition nei na huna chuan mipui an kal tam em a mipui kal khom chuan milim ker te chu an lei to thei le a Yohan a milim ker zana phei chu billion 6.1 in an chang tena billion 8 thleng akai ni heti lai hian Yohan nu le private room ami chu anin lan ton zak zaka atopa chuan private room atanga lo chang tu chuan un billion somruk zetin alei ani Oxon zo nuwa Yohan chuan mipui hma in nan chungai to lawin private room atanga ami lim ker le tu chu tuma du ka yanga ani ti amu chuan mak ati hle a hnuwa police lo lutin Yohan chu Tualthattu boya evidence an nei awangin an mana Tae-joong chuan du ka yang chu an hmelma Yohan a man turin a thural pui ani Yohan chu man ni ma se a tiai haulo ana ni chu mi pakhat pe turin ashila du ka yang chuan Yohan a poi phoi to zong zong lak khoma chu hun chu mang tang kaya police ni na thelu chu atuma achunga thil thleng tur chu ngai poi mo to lovin Yohan chu apoi khoya shem na pek chu adu ber ani chu mi nu chuan Yohan a milim ker chu a ina da le turin truck chu an tara kar pakhat hian kong chu lo dangin chung ho chu Tae-joong a thian te an ni a an thian pa chu an lo tan puya Tae-joong chuan Yohan a ina lu nan chu hun chu reng changa amanga unbi chu bia in apa yang sika ren hun turin ashila a chan chu an pa pa chuan Yohan a bitum an hi wang ani zandaria da niya Yohan chu jail sela an da luta reilote a miswal rual lo lutin police station chu an suwa sama officer te chu an that vek boka detective hong chuan Yohan a puina adila ma se Yohan chuan engma soilo daksu a chuan chemin aron bitlum hal reilote chungin police station chu an sia a tuma an chwa lo daksu chuan Yohan a hena thildang zong zong aya adu chu Tae-joong a om na hriata a kut nge ti tumani ashila police station a chwa san rualin Chinese nu chu unbi le yaksika that turin tira Yohan chu luka yang a that turin hospital a kalboka chuti lain Tae-joong chu Yohan a ina lu alo tum ve bok Tae-joong a shil angin unbi chu lama a hoa apa chu chente in a oma an lo bi mana unbi chuan apa chan nan anun na thapin chu nu chu a beileta ma se chu nu chu professional assassin ani angin a hne lo nia yang sik chuan unbi chu Tlanchhuak turin ashila ma se apa chu kalsana du lo a bike chu a khala chu nu chu suklo in
chemte chuan abita ti chuan apa chu angai ven thuaya chu vele assassin chuan unbi chu tha aron tuma chuti mek lai chuan Johan pon doka yang chu tha atuma Tae-joong po Johanna secret room a chuan aluta Johan chuan a hmel ma top tura a ina alut chu alo ngai sang dera Tae-joong chuan Johanna computer hard drive chu a mu chhuaka ma se alak vele alam chu aria a omna room chu ama in a in khara man mo taka chhuakin kongkhar hon nan asilai siam chu manga ma se daksu chuan alo ngak renga a pol te chuan Tae-joong chu an bei ngai Tae-joong chuan asilai siam chuan akapa an vaya aka hnuwa daksu chuan thaljula in Tae-joong chu aron kapa in swalan thiam dunin anin beina saviau bo atopa Tae-joong chuan a hne theita chuti lai tak chuan Johan chu alo thlenga azu chu a in te te a Tae-joong a hard drive lak chu alak chhuah rualin ama in a bo vek ti aseya evidence zong zong te chu angun hnama ada ti ashila Tae-joong chuan evidence te chu azon ngei ringin alo in bua sai diamani Johan lampana akal don lain unbi chu an nun hruaya Johan chuan Tae-joong chu daksu a tha chuan unbi a chhuak matia ma se a chemte chu pain unbi chu chhuah turin angena Johan chuan miswal po a tha dulo awang chuan an lui zata angun hnam chu phorin daksu chu aman avit tuma chu vele Tae-joong chu amala azaya Tae-joong chu tha a unbi chu Tualthattu atum le a Tae-joong chuan chemte chu la in apoma unbi chu lo che ve vatin atal chhuaka Tae-joong chuan assassin chu atuk zala Johan chuan Tae-joong chu tha tunin a bein sa he a atopa chuan angun hnam chu Tae-joong chuan avai thak saka Johan chu a hnek na samai ma se ala nui ringa Johan chuan a unau pa an tha lai chu monitora chuan a chua Tae-joong a rilruna a hmu chuan a ni war sawa Tae-joong a chu a in sum thei talo Johan chu a mangun hnam nge chuan bidin monitora chuan a nor beta ma se a that ve lo evidence omna pen drive chu ala a Johan chuan that turin angena ma se a that ani chuan an ma ni anga miswala a chhuak ve thei ti a hria ani hilowin iswal man ba tlako ti pa chuan ni kho hrilowin a hnek le a be sei lo lama ina changa a chhuah vele Johanna in chu a kanga a tu ka chuan Johan chu a ina kang ni chhuak wanga thi thu ni sa tuang a poi kho izong zong te po chu evidence atang le prison director hne na chang chuan hria in puan zar vek ania van nei thak takin yong si po chu adam chhuaka Tae-joong a case chu ngai tuan non le ni in evidence am la khom hang chuan thiam a chang ta ani chu mi ni chuan anu le a unau pa than chu a to a pheng pheng bar hi alo thok wala tharuk aliam nuwa anundan pa ngaya le in a plant cafe chu a hong le a unbi te pa fa le a thiam te chuan an pui boka warden chi huan po chuan lo to ve in plan moi tak mai chu a dor hon lom nan alo kenga chu mi zan chuan ni le na an tho awangin an vai chuan him takin kilan ei hoa buaina a re ta boka Tae-joong a po him takin an na mang ve theita an pathum chuan hun khir tak an to awangin him takin